Genesis hi Bible lehkhabu hmasa berani athu hi hlom lian tak pahnia then thei bung khata tanga bung som pakhata hian pathian le khovel pum pui chanchin kan hmu bung som pahni atanga bung som nga thleng hian pathian le mi pakhat Abraham le achung ko chanchin kan hmu zoita ani he thu hlom lian tak pahni hi bung som pahni tirlama hian a in zomna kan hmu hei hi be chana mangin Genesis Thuchah kan zir hawanga Bible bupum pui hmashwai tu ani dan kan thlir ho bok don ani leichhia le ruak tui thuk tak chunga thim mup mai om thu in bularon trana chuta tang chuan pathianin tha le moi ba ka en na aron om tira khovel chu nun na om theina turin na duanga chen na tla ka siam ta ani chuta minung ada chu mishing ti ina vua hebrai tongin adam ti ani pathian chuan ama an puin mishing chu asiama ti tur le mo phurna nein a khovel siam saka chuan om tir ta ani ti chuan mishing chu he khovela pathian hlimthla an lo ni ta pathian ai owa khovel op turin ruat an ni an mamo tin reng chu an la thaya an en kolanga nun na chu duang taka alo than chho thai nan mo an phurta ani pathian chuan mishing te chu mala somani ti thu hi he lehkhabua thulai mu ber ani khovel tharan dina bulan tran na turin huan nuam taka pe chuta chuan engang takin nge chu khovel chu an din chho don tia du an thlang thei ani ti lan tir nan a tha le a chhia hriat na thing kan hmu heti hun lai thleng hi chuan pathianin engkim a pe a tha le a chhia po pathian a thliar fel sakani ma se pathian chuan mihring chu du thlang thei turin a thuam ta a tha le a chhia a thliar fel sa chu an zui mai don nge an ma ni in hrilfia na thar an siam don ti chu an kuta ain ngat ta ani an mo phurna chu asang ta hle maya pathian laka an hel chuan thina an thlang tina ani anga nun na siam tu ber laka an hel tina ani don si ti chuan bung thum na atangin thil siam danglam tak mai rule chu aron tel ve ta ani na le achanchin dang kan thretam lova pathian thil siam ani ti ero kan hria ti chuan thil chiang tak ni ta chu pathian laka hel ta chu ama thil siam nge yani chu chuan mihring te chu lul na ale thina hruai lu adu ani rule chuan nun na thing chungchang le du thlan na chungchang chu hrilfia dan dang aron nei ta a tha le a chhia hriat na thing chuan thi na thlen lovin nun na le pathian ang ni theina a thlen zok don ani aron ti ta thung thil chin chiat lak tak mai chu mihring te kha pathian an puya siam an ni dai to ma se ma nia thu nei an thlanga a tha le a chhia chu an ma ni nge in thliar san an du na chu an ti pui tling ta chu ta china chuan buaina an tok ta mol maya hunakal thui tel tela an bo thuk tul mayani alan chuana hmasa ber chu mihring te in kara in lai chin na ani mi pa le hmeichhia chuan an dorom zia an hu chuak ngala anin rington thei talova korhak turin siam chopin an saruak na chu an khu ta chon mayani alan chuana dang le chu pathian le mihring in kara ani in lai chin na thuk tak om thin kha abota an tlan chhia pathian laka an birua pathian in ava hmu chuan tunge hel hmasa zok ti thua anin mo pu ton taringot mayani thon thu kal lai chu ti topin pathian in rule hne na le mihring te hne na an thil sual ti na hong tur chu a hril ta rule hne na chuan ne tu angin lang hri ma se kum kho ati tlomin awmanga adam chung zong leya vai vut ai to tur thu a hrila pathian chuan rule hne na chuan meiche thla lo la lang tur chuan aluru alaron voki ang ti in thu atiam ta ani mihring te tan chuan thulom om tak ni na lang ta ama ero chu an bo chiat na ra ero an seng tho atula rule chuan meiche thla chu aki artui achuk ve thungang ne na chang tu in atur ve tho tur thu hi thilmak takani ma se pathian khongai na ani ti kan hmu mihring te khan an bo chezo chi ani kha ti chuan pathian chuan engtin nge ti chan chu atiama ma se he thutiam hian an du thlana dik lo awanga an tur ero aron ti re lo ti chuan pathian chuan an ni tin khosak na zong chu thorim na le nat na hmanga an sual chu angai to anga thina an lut vek don ani ti na hril ta ani heta tang phei hi chuan sual na khur thuk zoka an lut ta zel maya bung thuma tanga bung som pakhata hian mihring sual na le hel na chu apung zual zel ani ti kan hmuta ani unau pahni kaina le abela te chanchin kan hmuwa kaina chuan anaw abela chu ai si ka ti hlumadu pathian chuan adu na chu ti puitling lo turin a hrila ma se ati hlum ta thowa atlan chhezui ta khopui thar adina a khopui chu leilen na le in obbe na hmun ani tangeya
atlakal zelami lameka khan andin mundik tak chu aron tar lang chiang hle maya Bible nupui pakhat aya tam nei kan hu masak ber ani bungru ang maina lakhoma kaina aya boro zok le thisen ngam zok ani thu chu la in asata ul mayani hemi hnu hian makdek main pathian fa te chanchin aron lang hlol maya chung ho chu ramhuai sualan ni thaya man lailal pathian thla nia in chal te soina ani theibok lameka ang khan nupui tam takan neya an thla atangin nefil ho an lo chuaka mishat khokheng indo mang an ni pathian fa te chu tu tenge an ni che hrelo ma ila mihring te chuan pathian in a siam sak khowela chuan in ri krap na le in pong nek na an len ti rani ti ro kan mu chuti tak maya mihring ten a khovel siam tha ati em mai an ti cheme ka mu chuan pathian chu alungai hle ani ti kan mu ta a khowela thil tha tlem tel om chu alo than duan thainan sual na chu tuilet mangin atlen thlata a mi poi soilo novale achung te ero ahum him thung ani chu adamathar alo nita a malasoma khovel mun sang inzar phar turin atita ani nova chuan beiseina sang hle a ma se ani po hlotling chuang lo chu po huana bok ani grep huana siama chat thlak hopina ruya afapa te zinga pakhat hama chuan apa chunga thil za thlak tak atita a ti chuan angai te bokin adama thar po chu saruak le mual phau takin adama hmasa ang che kha aron ni le ta ani sual khur thuk zo kan lut le ta a babylon khopui aron ding trana manlai mesopotamia mi te khan thil mu chu thatak mayan neya chu leiro chan kha ani khopui le kul te chu ramdang aya chak zok le sang zok in andin thei pha a vantong hial khopa kul ro pui dina he khovela dai ngai to lo tura an hning cher an ril ruk ta hiala chu mihring helna le lulna lan chuana dik takani huana helna lo om to kha khorop puya zia non na ani a pathian chuan an chapona chu a thiata ram sang ason darta ani ti chuan thon thu sang kan muta a ma se an soitum ero chu thil thu munani pathian chuan mihring te chu thatna kong zo turin hun tha asiam sak zela mihring te ero chuan an bo pel zelani khovel tha le du om tak chu mihring ten kan ti chia a in ngir ngona athlena in pong nek na in khata thi na hial lo thlengta a chan berpo a tha le a chia thliar ran ve kan du wangani ti hi min hril tum chu ani ma se be sei tur alom pathian chuan sual bul ne tu tur chandam tu alaron chuak ang ti atiama mihring te chu sual hle ma se pathian chuan mal soma chan chua adu ani zona poimo tak mai chu pathian chuan engtin chiangi atiang ti hi ani ta a chu Genesis lom ni na kan hu chun zom ta ani Babylona vak dar ta te zinga tang chuan mi pakhat Abrahama annuwa Abrahama tia thlak tak thlakal zel chu chuibing ani ta a pathian in Abrahama hne na athutiam chu bungsom pahnia kan hu ngala pathian chuan Abrahama chu a chen in chua sana kanan ramakal turin ati a chu engtika emo aram alani don ani ti hrilta ani chu rama chuan pathian in Abrahama chu namro pui takatin sakanga a ming chu ati ro puyanga mala som sak bokang ti in thu atiam ta ani ti chuan helai pathian thu tiam hian Genesis lom hasalam kha aron chun zom ta a Babylon chu chapowin an nam chu ro pui takatin tumma se an tum angin thilakal talowa ti chuan pathian chuan alai nat nanga awangin tu ma mi hriat ni lo Abrahama chu athlang chuak ta a atira mihring te mala so mang tho khan pathian chuan Abrahama chu mala som le ani ti chuan zo na poimo tak mai ni ta chu pathian chuan Abraham le chung te chu engwangin nge mal som ngotang ti hi ani ta a chana chu pathian thu tiama khan kan hu hala khovela nam zong hi azara mal som ani don ani hei hi Bible bupum pui kan hria thiam theina chan ani ta a pathian chuan he khovela milu lul le miti mo tak te hi Abrahama chung ko kaltlangin chan chu a mal som adu ani thutlung hlui bupum pui po he chung ko pakhat chanchina in ngat ani na chan po ani a an chung ko chu anu zela Israel mi te tia hriat ani ta ani pathian chuan Israel te chu namdang zong te hne na athil du zong tar lan nan amang ta a anuwa zol nei ten mesialal ram lo la lang tur an hril lok na a anin nga na pathian thu tiam chu ani zuita ani helai thleng hi chuan heng zong hi chiang taka hriat thei alani lo pathian na tho lo lan chho zui dan chu chiar chho ze langai ani
tichuan Genesis butop thlengin Abraham le achung ko chanchin kan hmuzui ta a atir bera ama Abraham chanchin kan hmuwa a hnuwa afapa Isaka chumi hnuwa Isaka fapa Jacob le afapa som pahnih te chanchin kan hmuzui ta ani heng chuan sang thon thu theuh te hian thupui hlawm hnih kha an zui veka pakhat na chu du thlanna an siam dik lo awanga pathian thu tiam an ti buai chuar thu ani a apahnih na chu an fam kim lo chung poin pathian chu an chunga arin renga ahum zela mala som chhun zom zel ani ti hi ani Abraham po chu pathianin chitam tak thla tu ni turin thu atiama ma se tumhni zet chu midangin anupui chu an lo du ve ang ti a hlawa wangin kanupui ani lo ti hi alin atanga har satna a thlen tir pha na sa hle chu mai alani lo sarinen khan fa an nei thei lo wangin sari chuan apasal chu a chhia hlo nu nen amut dun tira an chung ku a boina lian tak a chu pha bok ma se pathian chuan Abraham chu a chan him zela bungsom panga le bungsom pasaria phei kha chuan pathianin Abraham hne na thuthlung asiam ta hialani kha hun kha hriat rengani to ang pathian chuan Abraham chu wana arsi ena chiar turin atia chutiang zat chu a thla te an lani ang ati a hun lai kha chuan oi har saviau tur ni ma se fa pakhat po la nei lo khan pathian thutiam chu aring top maya pathian chuan thuthlung asiam puita a nam tam takte pa alani anga ama kaltlangin khovel mi zong in mal somna an dong don ani ti a hrilta ani ti chuan pathian chuan a thuthlung chin chhia nan a ina mi pa fa to phot chuan siran tan angai thu a hrilta bok chu pathian hnena an rin om zia tilang tu tur ani a ti chuan Abraham chuan fa thanem tak anei tangeya kum upatak ni ina boral ta ani chu mi hnuwa chuan Jacob chanchin hian ami te fel lo na le pathian rin omna adanglam chuan lo thu chu aron tar lang chiang le zuala apian tira tangin Jacob chuan bumtua ani zia chu aron tilang chhomol mot maya a u esawa ro chan tur le mal somna adon tur a chu saka hei hi apa khuwa mu thei to lo abum awanga nei thei ani ti chuan atlan bo zui ngala nupui pali la ya nei chung khan arakili chi kha amangaya chu chuan a chung kwa in ngir ngona a thlen na sa hle Jacob chu achapona ata ron hnuk niam tu chu apute labanan abum nakha ani a midang te bum thin tu chu bumin aum veta a kumtam taka hlawa a in ngai tlom pha ta thunga aram atlan bosan to chuan a hole ta ani maktak main Jacob chu pathian nen anin buana pathian hne na mal somna hadil ta ani pathian chuan atum ru na chu angai hlua Abraham hne na amal somna chu a hlan chhong ta a ahming po Israela ti ani ta a chumi omzia chu pathian buan tu ti nani ti chuan abu hlom to bera Jacob fa te chanchin kan huta a Jacob chuan afa patlum ber dot tu Joseph chu afa dang ti ain aduat bika korfual moi taka thui saka a u te khan an thi ka an huat pha a ti chuan an man ta a ti hlum hial du ma se ai gupta salatan an thal ta zoka tan ina azuk tang ta ani chung ko buai bok kan hule ani chu ma se pathian chu Joseph hne na oma tan ina tanga achua dan tur arua man saka faro achuan a hnuaya ai gupta ram optu turin aruat ta hialani Joseph chuan ai gupta chu tram laka achan hima a unaw te ril trama thimai turpo achan him bokani ti chuan Abraham thla te sual na chunga pathian rin omna le thatna chu kan hule ta a unaw te thil sual ti poi tak mai po kha nun na chan him na na mang ta hlau ani chu hei hi lehkhabu toblama ama Joseph ngei na soi kha ani a unaw te hne na chuan minti boral zong in tum ngeya pathian in man ro tha a mang ta hlau zo kani ti ina soi hei hi Genesis butopa da ani hi ain me hle maya achan po Joseph le unaw te chanchin khai khom na ani mai lova Genesis bupum pui khai khom na ani Genesis bung thum atang khan mihring te chu mani masial takinan se a thil sualan tirenga ma se pathian chuan a thla thlam pha chuang lo an ta na rin om renga an fam kim lo chung po in mala som reng thawani mei chhin chunga thil khen dan tur pathian in alo soi to kha atakin kan hu chho ta zel mayani Genesis bung thum kha kan la sherenga rul lu tike a sual chu a trobul atanga ne tu tur lo chhuat tur thu kha kha thu tiam kha Abraham thla kal zela hian kan hu don ani ti min shil Abraham hne na thu tiam chu Jacob afapa palina juda kal tlangin kan hu chun zom ta ani la thu poimo tak mai bung som li pakwa kan hua
Jacob chuan a thi donin a fa te a ko khoma an za chuan mala som ta a Judah thla te chu Israel te chunga rorel tu an ni tur thu le an zinga tangin namzong zong lal alo chhuah tur thu a soita ani hemi hnu hian Jacob chu a borala Josepha po a hnu loka a boral zui boka an thla te ero chu Aigupta an om chhun zom zela an mahuna enge lo thlenganga an hnena pathian thutiam chu engtin nge aron lan ze lang ti ero chu lehkhabu danga achuang to a Genesis chu Josepha thi thu in ti top anita ani